chunga chuan kan hun nu ber ani to mela chu tani an lo ani rei tak soi ka tum lova minin khopa ong hi ka tum lo sin to ani chu bang chuan arei em lovang ama lo chu thu sai thiam chu kan ni lova a tha don ani ka thu sai lo chu a tha don chu in lo ma chu ta na a tha in ka ring le kan se vai ni lo ting te ai kan lu te amun de ma yan hian lu thu tam mai mani te mai tu ni ni amaya pathian thu ka chia chung ka chu khoma in min lo tin sa ram tu rin ka nen chewa ka chia sin deu to na mun dia ka chia don le ala sam number som kwale pakhat na sang bulatang hian kan chia ranga ren san dan angin kan ki to don nia sam chu la ani awangin ni a chia pokol chúng nung bero bi rup na muda ma chu em kim ti the hi ma chuan a hum re ngang lalpa chung thua chuan ani chu kai hum him na ka pul pui ani a ka pathian kalina chuani ka ti ang ani chuan thangkam tu thangla ka le hi thalo la ka chuan a vengan a chan him don che ani a kha in a khuang chia a khan ya chuan itulu tan athuta chu hotel polian ani zana thilra tha chui lau lo wanga chuna thal lo leng chui lau le lo kim sing ta kim nuaya a hileng chu I lau lo wanga chun la ya thil ti che thei chiat na chu I lau he lo wang he ta cham ko hian kan chiar lenge olal pa nang chu kai hum him na ti si junglung bera chu yom da ni manga thil thalo reng in tok lo bang chia si reng poi mi lan in aram nai he lo bang chan chin tha zo han sia bung som pali Trang som pani atanga som pali ti tak me vin ka hila cheu tu po mi ring chuan thil ka ti te hi ati ve ang heng ai na se zo po heng ai ro pui zo po hi ati ang pa ne na ka kal do le wangin tin kamingin eng po in di la piang chu ka ti selang pa chu fa pa awanga choi moya aum thei nan nangnin kamingin eng po midil chuan chu ka ti zelang e chang som pathum nei kamingin eng o som kamin na hian heng ai thil lo pui so po hin la ti ang miring chu thil ka ti te hi ati ve ang hei ziak thara chuan thil ka ti ang te hi ati ve ang ti ani lalpan athu te kan za ta na malmin som sa ro se amen le kan za ni lo chua hei mu mang te an soi ka chi na mu mang ti kan le mai lo ko ma ya ba se a poi ni a hian sir top san le ni san kha ni mang kan ne le ni san ka mu mang ti su soi chi hen la ba ni san ma sa ka mu mang ro chu chiang ti a mai hian ei lal pa bia bu bia ki moi te ka lo ni ma se asat dan khamol te ania asam tai asat ania amoye em chú ta chuan hei om lo wa tir kong ma ni ne hi chiang ta ki ka su tu ani so wang chuan tun kan choi moi na tu ra po hian lal pa aro pui ne hi alo theng don ni mai om o ti te po
rel ruột chuan omani izana kamu mangero chu ko sei la bang hey he thu karil ruwa lo om na chan hi ke ma ka thil ton te wa na sam number som ko le pakhat na apung pui hian kai na thin ani han tha ka ti ma mi hring kan nia pathian hian mi hring hi alo siam tha in alo ti ro pui ma lo om teu te hian mi siama kan la omania eng wang nge kan ti chuan min siam tu hian min siam ro pui wang hian thil siam zong ai ro pui min ta awang hian kan lo puya thil siam dang te tan chuan la om po kan ni sam number paniat na kan sia chuan Davida hian lo siam siam ko maya iwa ni kut chuak te ni le tha le arsi ka mai tho chang chuan mi hring hi enge mo ani a I kan chin ni mi hring fa pa o hi enge mo ani a I kan chin ni ani chu pathian te ayat luai de chaba isiama aten chu wang chuan mi hring hi kan ro pui ma Davida hian soi chiang ko maya aru te asiama kong lai khan te tia min han khe chiang ko pa ka kal le ka thu ka mu le ka ding eng po hi lal pa hian min sia ani chu wang chuan ar hiat te kan ni awang hian ar hiat te chuan amma hi kan khe chiang tur ni chu apoi mo ma hey ko chak lama fa te to le sia na wang ten kan han sin kan sin lai kha ai ro online ni da kai kem lum bok si na wa ritang le ni lo ver ten min han danga chong kaya te ko zola champaya kol kula ko chen huaya te zana te kan te ya sang chuan khu em man te ni ya chunga wang chuan ni ritang ik ta om na ti te nok te te ka oma chu diam chuan kai mai tu ani kan lo ho tha chu are mai to le mo ka ti lain are mai lo ba cho ya tui lo ba dengi an soi la ri si ya ve an tam si ya ka ve ani ang ti kha ka kai ring ta de wen chu ta chuan hay kan ko kana ve ngun lu de per om ka ngai tu farnu lan san na mi kha ka ju fo ne em tin nghe tiếng gì ve in om ti ka ju so ta tiếng chu ba ka chuan em tin nghe kami ri kha thisen test ani ha in test don in kha han ti mai them si ti a te hian thisen test kha ati mai them nghe doctor mu ma sak khera ngai ti te ka so ta ngai lo ve a test ve ka atia engi ni kha kai ring ani chuti lai chuan ka fanu in mam puin ka pa I dengi hak olawang min ti ta chu ta chuan ka har chuak tan ega tinge dengi hian he lalpa mi atak sa hian he khi hi alo luang ki ka ka to ta khi pui le lai zong in ve hi kai ring mi alawa pathian ko mai na za ka ve lo pok kan ve lo pok kan chung fu kon em vàng nghe các tỷ chuan pathian thu hi anunga thila ti thei la ta wang hin hei khi la ka ven him na chung chang hi bible hian ka chu chuak trewa alo tam khop maya chung zinga chuan voin ni kan chang than te apoi mo em ma than bi po ka dei chuang lo wa
Sam number som ko le pakhat na chung nung bera bi ru na muna oma chu engkin ti theya ni ma chuan na om le nga ani chuan lau ba chung thua chuan ani chu kai hum him na ka kul pui ani ka pathian kari na chuan ni ani chuan thang kam tu thang laka le enga nge hi chalo laka chuan ave ngam che binti chú vàng chuan chung là cái hiếm từ chuan hẹn đặt ta láng lệ thì về đi chú tu rằng quý xe có về là kỳ lễ ăn chi quý hay quý cắn tàn thì ăn chi lẽ lệ thì Israel cái gì mà thì bỏ khăn là lẽ chi chú mi là cái hiểm nó chú cắn bát hiến thu hiến alo chiang em anh đi với niệm em chẳng xiên atan acha chú vàng chuan cả hạt chuộc ta cả về mía là vàng thì cả lim ta ega tinge ka pathian thui nga nei ka lo phat san ti khan kai thiam lo ba lang pa nei na lai tam ka dil ani chú vàng chuan khi pui le lai pot i si ra sa kan tuang ai ding la ba si kan tuang ni ma se la nang chuan nai lo vàng che min ti tu hiam do da soi ki kan vi nge pathian thu hi ama khop nya pathian thu hi a tha kan tia ma se pathian thu hian min thu lo tat kan soi don le nge pathian thu hi anung thi la ti theya ma se pathian thu hian min thu lo tat mi tam zo khi chu kan khe thia me o pathian thu hian min thu tak ka tak chuan ke ma ni ya hian atakin la chi chu kan chor chi chu tiang kan chor thei lo chuan pathian thu hian min thu lo kan thu in pathian thu hi om tin kan tung zo chi chu apoi mo em anh thì chuan hey cùng alo tama cái đi từ phố cùng alo tam về từ lễ mai các ngày tuần chỉ na mà sẽ cùng tam tây ăn cha khóc mày mai rồi chú cắn cùng tam vàng hiền thiếu rong hi cắn khía anh chuang reng rồi senior kan dia wang kan senior na hi chuan tu ra le ba chu wang chuan tu na chuan ro re na pon ni se soi tam ni ka tung to a chan chu kan thalai phing tak tak le khathiam sok le phing tak ka tak hi an fel to chu wang chuan kan senior na chuan lam emo kan siat experience kan nga ta tei chuana kan experience awanga mi te ling lo anga kan sut mai ka te kan experience kan chuan lu tu khi adik lo a fel lem lo ma lai kan thil ton kha tu lai mi te ta na tang kai vek to ti khia te tha cho vào đi ele đi ăn thế po senior hậu thế po quay từ thang thế kan senior nó đem xem thế hiện kan trong khung palang thì thế là còn em kan senior này chú tin ta kan chuan tu ra mình mà rồi chú khát tiang ang hun lai kan lo hun tong ang se la la pa ta na tha kan lo thok he lai chu aro chu ba ni thang tha te le kan tiam te mi tha te heng te hi an lu em ma khan tu lai ko ver chuan ke tam zo chu ba chuan ke ni chu all thei kan ni to kan timing ani to lo ti te khiat thiam ya mai kanan din chúa chẳng rigot point vai alo jura
มีแต่ทิ้งลุงกันอีภาพต่อลงที่ที่เพียงเพียงอาชาตัวยิ่งกันเสียอามาเราจุดที่รัวจวนป่าเต็มหลุดได้เราจูกันเพียงฟูอภัยหมอไบเบิลเรียนในสิ่งนั้นทุกที่จันทีรังคานปฏิญาณอย่างรู้เดวินเรียนเสียงอาบางเองไบเบิลชวนเนี่ยกันไบเบิลง่ายนะพอเรียนเรียนโมเสียตานผู้อาการเนี่ยสิละลัวเกลสัมโจโตเตมาอาชวนอีดิ้งตัวเรียนคนละชวนเกลสัมโจกันอันที่ตีคนละชวนให้เนี่ยเกลสัมโจรัวเราปนเกลสัมโจตีเสียตรงไหมอ่ะอันที่ป้าเดินเชียช่วยตรงไหมเสียละขัดยังอังดีเราการอุปถัมภ์งาเกลสัมโจตกลุจวบตกเตะอันเราปุ๋ยเอ็มจุ่มมาชวนอีดิ้งตัวเรื่องอันเดียนมองเสียดายชวนจุ่มมาบินลงบอลตัวสิยาร์เตะมิลโลกายด้วยตัวเรียมจำตัดมิลโลกตัวสัตว์ตัวที่อันด้วยเอ็มทั้งเลยถ้าเราเกิดเสียแต่พอเห็นกันเสียเสียละคนตัวนั้นกันฉลาดตัวผมตัดที่พอเห็นได้เราแต่ตัวนั้นจะมากุศลดีก็ชอบอันอย่างชวนสิเนียร์ตัวนี้ไม่อินไอเทียมชอบแต่ขันเราละช่วงเสียตอนจู่นี่คอเวอร์จู่ห้องเด็กคนนี้จู่บางชวนคอเวอร์ยันไปกันจับนอนลงจู่บางอินเฮ้ยอุปาที่ตาเนี่ยเขียบอยู่แล้วตาเนี่ยปล่อยหมอเอ็มประคันกันสิเนียร์ที่ตากันช่วยมานี่ฟาเต้กันตู้เลยฟาเต้รินตาปุยทิ้งอันนี้ตกชวนรินตู้อันที่ไอ้ส่งตีกันตู้มาอันเล็กกระถิ่นกระตูเรโมอันนี้สังกระตูเรโมส่งตีเด็กกันตู้ชวนอีหาถอนเรื่อยมันช่วยชวนหาดำตะกินอันกุตาขาดินทัดละอันที่ตีขลมตะกินเตชูโลเทียละลิ้นตะกินโลเอ็มไม่ลงจู่อุปาตะกินอยู่เลยอีโออาหุ่นตกอีฟ้าที่จอมปุยทิ้งตกจู่วันชวนอันที่เวทูรักขันไม่ร้อนข้าอัดหุ่นตกลงอันมานี่ข้ารินชนะในโต๊ะละในโต๊ะอีละจุดชวนอันนิ่มอันดูอามินทิลอันที่อามาจู่ลิ้นตะกินกันโลเอ็นไม่ดูอันนี้โต๊ะอันนี้กีเตฮีกันสวยเตลดูอ่ะที่ชวนปัทยันถุยก็สวยอย่างกันปัทยันถุยรินตากอันนี้นะกันอินมาหน้าลิบกเสียเอกติเงกันรินไทยเราตีกันอะไรตัวทีนะรินจุกันอินที่เวกัมมาเสกันอินนั่งสีเราไล่อามางันข้าเป็นชวนนั่นลิชวนเขาเวลาอารมณ์บอกไล่ขานไม่เป็นอะไรตุปะทันมอยอ่ะก็อะไรนะตีได้สัตย์เนี่ยยันดูวันนี้อะไรจอนดูภาษาข้าปัจจัยถูกเลยแม่สารเราถูกเลยแม่มาดีอ่ะอันนี้นั่นเสียแล้วท่านเด็กเองก็เสียปัจจัยถูกอัตตะกันหนุนปุยอัตตะกันมันหลบชวนองเสียอันนี้ภาพหลุดนั้นไม่กันทุเชียงตากับขานจอนนั่นแหละกันทุจอนนั่นจังจิ้มชาจอนนั่นเสียกับขานนั่นเองชวนที่ตักไม่วินกันที่ละจิวอาทิตย์ที่ตักไม่วินอาทิตย์จูอาทิตย์เดรไม่ลงวันนี้ที่อะไรเชื่อไหมที่ตักไม่วินกันที่ละจิวดูป้อมีริงจวนแห่งทิลกติอังที่อาทิตย์เวอังแห่งอายันชาโอฟิลบ้านเนี่ยนะ
kal do na wangin atia ba ne na akal to do na fa pa ani na anga mi hing ani na chua to don to sia ba alu to do na thil ti thei na alu to do na mi hing mu thein fa pa ani na chua ka to don sia chua wangin ba ne na ka kal do na ba ne na kal tu na ni to sia wangin ama kan mu thei to don na ba chú vàng chuan mình nung suy tu te sir tin thế là chuan thu cha poi mo tập mai ti tập me vin atian ti tập me vin ka hi la chu tu po ni rin chuan atitan kan rin tập ta ken ti ka ma tu kan rin na ter te zia chu kan soi le lo ka ma covid lại khăn alang reng sâu ram rin na hậu xia hi alang in cái con pathiam biak na zong nen khoven min control vek kan sului ngam lo reng kan rin dai khi là kan min ven hin tur con pathiam kan ring ngam lo ta chú chuan ni pathiam ni rin tak tak ngai tu po mi rin chuan hen thil ka ti ang te ati ve ang atia enge hen thil ati hi khove la le lai khan enge lalin suan ati dam lo te piang sual te mi del te har sa nei zong ane na lo kal te kha alo ti dam vek an har sat na lo so sak vek heng thil ka ti ang te ati ve ang heng ai na sha po yen na ti ang ala ti ta de wan chu wangin kan ko wa hian lo pa hian thil hi avada na sa em ti voi nia yan long bol tu te u yin ngai to chiang te apoi mo ania ba ne na akal to tu na phei chuan thara bi ro chuan kan ne na ai la thara bin a oma chu wam chuan kan bingin en po dil ro u in tan tin a om se lang min ti tu hian to ka soi lo arin ka chú vang chuan kan pathian thu hi kan ring kan ti mai sakria hi ani lo in na ngam angai ni china ka soi kha poimo atat pathian thu yan min thu ro se pathian thu hi kan tu anga kan ban tu atan min ani lo pathian yan ke ma ni hin du so kan râu bụi thế ba xiêm thế adim thế căn dia vàng yan râu bụi taka in ngay tu kan râu bụi yan hil xiêm tang thế ai chuan chu vàng in ti tak chuan atana po yan hun kan pe phal lo tu a pathian yan kan hun all nei chun hi min di lo kan hun thanei chun kan hun tha lai tak ti ni min di zo pathian mal som na kan donga mal som na tam tak min vura ma se amal som na chu kan buai pui na salu tuka amal som na kan buai pui luat tuka atan hun kan pele thai si lo te hi mal min som sak tu hian eng anginge min nga yang ti ni ngai tua tham an mal som na tim reng min pe tu hi tu ta na kan in man ve pe chi lo chuan kan hun thalai tak min ron di le mo khom pui emo committee emo chu ti ang chul aya ka hun ka ngai poi mo so ka tan ka ngai poi mo so tat chuan
lalpa ka mangai na ate inani min mangai angam mangai ve turin lalpa hian min dum chat chuti angam bok chuanin mangai ton turin min du ania kan hun hi ata na hian min dil ve a chumi po min dil hi atam lo le ani hun chu kan ke ma ni ta na hian tam tak chol ka ra po min pe mà sẽ khá là khán chùl bi cả lâu ôm à con chân đi em mò mi mal thi là em mò po con chân đi chia tổ này mò chú tiếng hàng thiếu thế còn mình bảo thế gì ngã thế pon ôm à chú ngã thế chuan cái in bệt thầy lâu anh đi chuan kan hun thà đi lâu ban min chủ về chuan em ăn nghe kan omang thì ngàyทำมันช่วงนี้มีอะไรนั่นแหละของไอ้นาคัดกันที่รัวเฮียนลลปาเฮียนคุณชามินเป็กเตมัลโซมนั่นตั้งตักมินเป็กเตอามัลโซมนั่นโจสิใบกันบูกะอามัลโซมนั่นโจก็กันอินมันเราจวนลลปาเฮียนกันตานเฮียนเองมินตีสักเวเซกันลลปาตานเฮียนเองที่เทกันวันนี้เขียนกันเชียร์การตานะปอยหมดเลยอินกัสยาปัจจัยกันเปียกนี่ไม่มีหรอกถ้าเราเล็กกีตาก็เสร็จปัจจัยจะไปพูดกันนี่เสียบางยินปัจจัยถูกันถูเอ็มกันที่รัวเรียนปัจจัยถูอินมินถูเราหรือถูเรียนอามาอันตาปัจจัยถูกันถูอามินองตีกันตุงจอกยันริงตูเตกันเป็นการตัวนักกองอันเดโคจันกันกัลเซนตัวนั้นตัวยันอาร์สันตามตับเป็นแค่มาจอกมานี่เขาไม่เป็นเลยมานี่โรคปุยนั่นตัวตานะปัจจัยถูกันมันเตยอาจจะลงเรื่องอะไรนะช่วงชวนปัจจัยถูยอัตตะกันมันชวนเอ็นทีมเนี่ยสามนับสมสมลีเลยบารุกัติปัจจัยจุกันนี่รูมหิมนั่นแหละไอ้สักน้ำมันอันไลน์จะคุยฝังตู้นายอะไรกันนี่เฮ้ยนี่เอ็นเราวิ่งกันช่วยชัวมาเช่มันอันไลน์จะคุยฝังตู้นายเลยตู้ลิงกันมันอันหน้าคานกันมังงำหลงจีนจูอัตตะกันมันตู้จูวางชวนดำลงกันตรงใจนานี่โมลงกันบนนายมั้งปัจจัยกันรินชันตักกันริงนาบินดินเฮโคเวล่าชัวร์เอเดนโบเชียนาบางชัวร์สินักบินอีกคนแล้วอีชัวร์กันโคเวล่าเล่นไล่ดีอ่ะกันอาทิตย์ที่มักตั้มตักกันงูแต่จีอ่ะตั้มลงแต่ที่ตั้มอ่ะยังชัวร์แต่กันยังจีรังอ่ะมังอามาเราชัวร์ขายของแล้วเราคุยเปล่าชวนข้างส่งอาทิตย์ป่วยตัวแต่แม่กันทูอาเปทีทูเป้กินติทีเสตันอะไรอาบารูกันติมันอันเนี่ยอันนี้เสตันนั่นแหละจวางชวนอันนี้ชวนปะเทียนเตปะเทียนหน่วยเตสวัสดิ์กันเลยกันเราปุยเอ็มกันเราปุยนี่มันจังตายตุมีละปะเทียนถัวยันปะเทียนกันริกันชวนริงตับตุรินอินบวชใส่กีฬาอาจารย์เบนแล้วปันถูกันจาตานะมันนี่สองสามโลเซเล็กคุณชูเจมา